Chibai ule, Yamaha Election Special 2018, November ni 23 zirtawp zan kan lo thleng leh ta reng mai a. Zaninah hian Aizawl North 1, North 2 leh North 3 INC Official Candidate mi pathum duhawm tak tak te hei ka bulah hian an awm a. Anni ho nen hian hun kan hmang ho dawn a ni. Hei zainah hian audience pawh kan nei tha hle mai, an puitling the thaw hlawm khawp mai. Mi 30 vel bawr rawn kal turin kan ti a, kan sawm a, chutiang chuan anni hi mi 30 vel an tling niin ka hria, kut an lo beng thin dawn a ni. Awle, min hnaih ber tu hi North 1 INC Official Candidate Pu C Lalhlimpuia a ni a, Chaltlang Vengpa a ni. Chaltlangah nupui fanau te nen an awm a ni. Ani hi MA Public Administration tha takin a zova, tichuan business lam a khawih a, sumdawnna, mimal sumdawnna a bei a. Chutiang chuan tun tumah hian mla a rawn inan candidate ve a vawi khatna a ni. Ani hi politics ah a mikhual lo khawp mai a, MPCC Secretary a ni a, thalai lamah hian kum 10 chuang thalai hruaitu zingah telin Vice President te pawh kum ruk chhung ngawt mai MPCC ah hian a lo ni tawh a ni a. Tin party ai awhin vawi duai lo phai lamah central lamah hotute dawr ten a kal thin a. Tin opposition an nih lai khan Assam Chief Minister te, Meghalaya Chief Minister te aw khatiang khan lo dawr tawh thin a, chutiang anga an lam kal an rin rawl a ni a. Congress Party thalai thluak bur ber te zinga mi a lo ni thin a ni. Chutiang mi chu North 1 ah tun tumah hian candidate an rawn vawrh chhuak a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Awle eng pawh ni sela, thu sawi kan ngaithla nghal mawp mawp mai anga, hmasa berin Aizawl North 1 INC Official Candidate Pu Mapuia, Pu C Lalhlimpuia kan sawm e. Pu Moderator, kan panelist te, Aizawl North 2 candidate zawm tak kan MPCC Treasurer ni bawk Pu H Liansailoa, Aizawl North 3 candidate zawm tak Pu Lalthanzara, Zain program min rawn tawlawmtu leh in lama min lo thlirtu zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a, hei kei hi tawngkawm ka thiam vak lo a, chuan ka thusawi te ngaihthlak danin lo thiam anga min beisei ang kan sawi chhuak thiam lo mai thei a, thusawi lam hi hian chem kalna a ni vak lo a tia kan sawi hmasa duh ni. Awle, Aizawl North 1 constituency a INC candidate ni tura Hemi tur hian ka lo inbeisei ngai lo a, mahse kan hotuten he he bial a ding tur hian he bial ding tur leh hmasawnna kawng zawhpui turin kei tehlul chungah rinna an rawn nghat a, beiseina sang tak nena candidate a min dai ka lawm em em a ni. Aizawl North 1 Constituency kan hotu pa Pu Arromoa hian kum 10 chhung min lo awp tawh a, ka hma tunah hian mla a ni a, tah chuan hmasawnna kawng tam tak ruhrel a lo siam ve a, hmasawnna tam tak a lo thlen tawh a, vawinia kei hi hmasawnna bung thar kaipui tur leh hnathawh kawr inbel tura inhuamin vawinia candidate ka ni ni tih kan sawi hmasa duh a ni. Kan hriat theuh angin Aizawl North 1 bial hi Aizawl kawt chhuah kan ni a, chuvangin kan pawimawh em em a, hmasawnna hi Aizawl hmasawnna mipuiin Aizawl an rawn kal a, an hmuh hmasak ber tur a nih vangin Aizawl North 1 hi bial dangte aiin kei chuan pawimawh ka ti a, chuvangin candidate a puan ka nih pawh khan ka rilruah thil tam tak a rawn lut a, hmachhawp tur eng nge niang? Aizawl North 1 candidate kan lo ni ve ta, mla lo ni ta ila eng nge ka ti ang aw tih te, eng eng nge tul a mipui hian kan mamawh tih te ka rilruah thil tam tak a rawn lut nghal a, a chhan chu chaltanga piang ka ni a, chaltanga sei lian ka ni a, chuvang chuan kan veng tan hian rual awhna tam tak ka lo nei ve thin a ni. Chaltangah chuan kan hriang a, Chaltang khua khua lian leh officer tamna khua veng tia kan hriat lar thin a ni, miten min hriat larna thin. Chutah chuan hall te reuh te kan nei a, indoor stadium te reuh te kan nei a, field te reuh te kan nei a. Kan thalai te tui halna nasa tak te hi ka lo rual awh pui thin a, hmalak ve theih ni se aw tiin kan theih ang tawk tawkin tui hle mai la sports ah tih theih kan nei si lo a, chutiang chuan Chaltlang bik ah phei chuan rual awhna tam tak kan lo nei ve thin a, chuvangin mla candidate te kan lo nih ve tak ah chuan heng kan rual awhna te phuhru tur hian Pathianin min ruat ah ka ngai ve hmiah a ni. Heng kan rual awhna te hi kan phuhru tur chuanin hmalakna tur tam tak kan nei a niin ka hria a, chung hrang hrang te chu ih zaninah han sawi ka duh a. Development han ti hian hmasawnna kawng han sawi hianin bial tinah veng tinah step ti emaw retaining wall ti emaw zawng zawng hmalak tum dan han sawina hun a nih loh vangin a tlangpui zawr zawrin ih sawi kan tum ang a, ih A lian leh ka ngaih pawimawh ka rilru awm te sawi sawi ka duh a, chuvang chuan kan bial tana ka lo hmachhawp ve te ka rilru awm te zainain sawi ka duh a ni. A hmasa ber chuan kan bial chhungah hian Aganwadi atang college thleng building ah tam tak kan nei a, heng te hi tih changtlung a tui thianghlim in tur an nei em tih te An zun ek in an toilet te a fel fai em tih te, chung te chu an zirna in te chu thianghlim in a him tha em tih te hi en pui a, chutiang tur chuan hma la tu hma lak ka tum a ni. Tin, pahnihna chuan zirlai thiam thei leh talent nei tha tam tak kan nei a, Durtlang, Chaltlang, Bawngkawnah te Selihsih te thleng pawhin khawsak hi harsa tak tak an awm a ni, nu leh pa ten an chawm theih mang lo te an awm a ni. Chung te chu talent nei tha si, zirlai thiam thei si te chu an zir zawmna turin hma lak ka tum a ni. Tin, hmeichhia leh naupang te dikna chanvo humhalh sak hi ka rilru a awm a, an hmasawnna tur atan theihtawpin theihtawp ka chhuah dawn a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Tin, kum upa ten kum upa lam tan he khawvelah hian an hun tawp lamah hian him dam taka, hahdam zawka, hlim taka hun an hman theihna turin An tan intihhlimna hmun leh inkawmkhawmna hmun tha ngaihtuah sak hi ka tum a, lo nei tawh te pawh an awm ang a, building tha lo nei tawh te leh hetiang chutah an building ah chuan an lo intihhlimna tur eng nge draft board te, checker te, lehkhabu chhiar tur te chutiang chu awm em tih te hi ngaihtuah sak ka tum a, nei tawh tam tak an awm ang a, a nei tawh te pawh tih changtlun sak zel kan tum ang a, la nei lo te pawh upa Upa ho awmkhawmna turin in sa turin theihtawpin hma ka lo dawn ni tih ka sawi duh a ni. Tin, sports lamah hianin hmalakna tur a tam a, ka rual awhna ber a ni bawk a. Chaltlangah te zina ka sawi tawng khan field te reuh te kan nei, indoor stadium te reuh te kan nei a, badminton court pakhat. Tin, Bawngkawnah badminton court pahnih leng kan nei a, amah chu a building te extra thil a han hman turin a hman tlak bawk si lo a, chu chu nei a ni mai a. Durtlangah pawh MC Hall te kan han nei a, mahse mi an zo lo em em a ni, kan thalaite a phuhru lo a ni. Chuvang chuan Aizawl North One hian Infrastructure, sports lama kan neih theihna turin theihtawpin hma ka la dawn tih hi ka sawi duh a ni. A hmun kan nei a, a hmun Durtlangah pawh kan nei tha a, Bawngkawnah pawh kan nei tha a, Chaltlangah pawh neih dan kan ngaihtuah ngaihtuah mai theih tur a awmin kan hria a, khawtlang te nen kan ngaihtuah a. Chu chutiang chuan Kan thalaite tuihalna te phuhruk tur hianin sports lamah khatianga infrastructure kan siam loh chuan vawinia Aizawl North One lam hi kan hniam em em ang tih hi hlauhawm a. Chuvang chuanin hetimi kawngah hian hma theih tawpin kan la dawn a ni tih ka rawn sawi nawn leh a ni. Tin, bial chhungah hian hnathawk Hei Durtlangah te kan han kal a, house to house in kan han kal a, kun hnathawktu tam tak an awm a, Durtlangah a bikin chhuah lam leh tlak lamah house to house ah ka zuk kal a, kawng tum Kawng pangngai awm mang lo ah te kan zuk kal a, tah chuanin ka hmuh chu an taima em em a ni. Tin, an ram a la tha a, chemical hmang loin, fertilizer hmang loin an cham te thil hrang hrang an la thar chhuak a, tam tak an thar chhuak a, chungte chu an buaipui ve em em a ni. Aizawlah hian thlai thar zawrhna hmun tak tak hi an chang lo va, chung chuanin an rawn kal a, inrini tlaiah te an rawn kal a, mi dawr kawtah zanah chep takin an awm a, zingah an inhralh zawh hman loh chuan dawr te an rawn inhawng duh a tikhan an thil an thlai thar zawrh te hi neih te hi Khar chhawngin tlawm takin an khar sak a, a chhan chu zawrhna hmun an nei lo thin a, chuan an duhthusam lo deuhin haw ngai thin a ni. An an hnathawh phu an hmu lo thinin ka hria a, chu chung chungte thu te chu min hrilh a, ka rilru la em em a. Kan thlai chingtute kan kut hnathawktute hianin an thawh chhuah ang phu hi an hmuhna turin kan bial bikah chuan Ka rilruah thil pakhat a rawn lut nghal a, hmun awl hi Brigade a maw khawiah maw Aizawl North One huam chhungah hian neih theih dan kawng hi zawnpui ka tum a. Tah chuanin thlai thar bazar siam a, tah chuan anmahniin an hralh theihna turin buatsaih sak ka tum a ni. Hemi kawngah hian anmahniina thlai thar kha An va thutpui mai kha kei chuan a la tha tawk loin ka hria a. Society mumal tak in din se ka ti a. Society mumal tak an din chuan chu society chuan a lo lei sak ang a, an thlai thar te. Hun tam zawk bazar a thut nan hmang loin society in a lo hralh mai dawn a. An pawisa value an hmuh theihna turin society hotute khan khutlai nghaktu bik khanin an lo hralh ang a. Hetianga thlai thar hrisel Chemical hmang lo, fertilizer hmang lo a, chemical fertilizer hmang lo a bazar tha kan nei hi chuan Aizawl North One ah hian bazar turin Aizawl pumpui hi an lo kal reng ka ring a ni. Ka ngaih pawimawh leh em em chu career guidance a ni. Career guidance ah hian ṭan lak ngaiin kan hria kan bialah pawh thalai te hi Mizo thalai hi chu kan kan induat a, fa duat chi kan ni a, kan pang chang a. Kan kalkawng tur hi kan hre lo a, kan puitlin thleng hian nu leh pa te rinchhanin kan nung a, chutiang chutiang chuan hna thawk lovin kan thle mai mai a, a tawpah a ngaihna hre lovin hna kan phak tawk pawh thawk lovin kan awm thin a, kal ngaihna hre lovin mi tam tak kan awm a, zu leh drugs ah kan kal thin a ni. Hei hi Hnathawh tur a tir atangin career guidance mumal loh vang leh a nachang kan hriat loh vangah pakhatah kei chuan ka ngai tlat a. Chuvangin kan bial chhungah hi chuan school leh college ah te, tin yma leh KGP kan tih, PYD kan tih te, Kohhran thalaiah te career guidance hi tam zawk kan neih hi a thain ka hria. Thalaite hian an nun kawng an duhthlanna tur, an kawng an chem kalna tur, an talent kan haichhohna tur leh an tuina te chungte chu hriatpuiin nu leh pa te nen tang hoin, khawtlang nen tang hoin career guidance mumal tak kan neihpui chuan vawinia zu in nasa kan tih te, vawinia drugs addict kan tih te hi an kiamin ka ring tlat. Chuvang chuan career guidance hi eh counselling hi neih tam a pawimawhin ka hria. Chumi tur chuan kan bial chhungah chuan eh college leh school tinah leh hma ka la dawn a, tin yma ah te KGP ah te kan tih kha kohhran thalaiah te eh nei turin Chutiang nei tur chuan hma ka la ang tih ka rawn sawi duh bawk a ni. Veng tinin kan mamawh chu internal roads tha a ni. Chu chu kan sawi tlangpui zel khawi vengah pawh hian. Chu chu Chaltlangah hian kan internal roads hi a pangai tak in a awm a. Amarawh chu an lo a lo khawk ve leh thin a. Kan veng khi tat kawng veng kan inti bik a, tah khianin kan welfare kan nei a. Kan welfare te chuanin an nawr a, PWD tah chuan work schedule ah te min khung sak a, min rawn siam sak a, tha deuhin min rawn siam sak a. Amarawh chu a maintenance hi welfare chuan in tinah kan khawn a pawisa chuan alkatra barrel hi kan lei ve tawp a, rawra nawi kan lei bawk a. A rawn potholes awm tur piang hi chu kan siam tha ve mai thin ni, sorkar chet hun kan nghak lo. Chuvang chuan vawiin kan development kal dan turah hian internal roads te hi a chhe duh em em a, a chhan chu mipui hian ka ta ni tih kan kan hriat loh vang a ni. People's participation hi kan kan rilru hian a awm lo va, kan ta ni kan tia kan pawm loh avang hian motor te kan sil a, rod te kan chhu a, thil zawng zawng an load nan te kan hmang a, chuvang chuan kan kawng te hi a chhe duh em em a. Chuvang chuan heti laiah hian people's participation hi a pawimawh viauin ka hria a, kan sorkar sorkar ta ni loin kan ta ni tih kan hriat theihna tur hian awareness hi inpek hi theihtawpin hmalak ka tum a. Tin, chutiang chuan internal roads hi a veng tinin han sawi dawn ila, sawi sen pawh ni lova, Bawngkawnah te, Durtlangah te awm a, ka rawn kal vek tawh a, house to house in ka rawn kal vek tawh a, in lo sawi a, a veng neitute an inhre vek ang, chuvang chuan hun a lo tlem nen ka sawi vek seng lo a ni. Chuvang chuan khang ho kha hma kan la vek ang tih kha kan sawi duh a, tin tui connection te pawh min daih lo, vawinia Durtlang tui pawh kan reservoir in min daih lo a, chumi tur chuan reservoir thar sa turin hma kan la dawn a, kan reservoir khi a te deuh hlek a Durtlang a chawm thei lo a ni. Tin tui connection hi bial chhungah La chang pha lo an tam em em a, chung ho tana reservoir thar kan dah chuan bial chhung khiti lai mi zawng zawng ina tui connection an neih theihna turin hma ka lang tih ka sawi duh bawk a ni. Tin HIV AIDS ah hian kan sang em em number one kan ni. Hemi kawngah hian rilru a na a, Mizo kan nia hnam ang pawhin a zahthlak a, chuvang chuan he natna avanga harsatna nei te a chu langa chhawmdawl hna hi theihtawpa thawh ka duh a, House ah te kan thu ve a nih chuan State Budget ah te hian dah ila tih hi ka rawtna tur a ni. Tin kan bialah hian enkawl ngai bik home kan tih tunah hian kan ngah em em a, mi ang mi pianphunga rual ban lo te, ruih lo ngai te, tin mi rethei in te pawh kan nei a, khiti laiah khian BSUP kan tia, chutiang chuan home hrang hrang te a awm bawk a, heng ho hi enkawl ngun an ngai hle a, ti chang ti chang tlung a, engkim an an welfare te ngaihtuah a, Tui in tur tha an nei em? Nachin kan sawi ang khan an building te hi him tawk em ti a enkawl pui turin, en zui turin hma ka la dawn ni tih ka sawi duh bawk a ni. Kan bial chhungah hian NLUP kan sem zel dawn a, kan sawrkhar anga kan sem zel dawn a, chumi chuan hma kan la ang a, theihtawpin monitoring kan ti ang. Kan khawtlang hotute, kan local council te, kan unit te, yma te nen chang hoin theihtawpin tun atang hi chuan hma kan la lehzual ka tum a. He hetiang hmang hian, kan LUP te hmang hian tuna BPL list tam zawk hi BPL atanga BPL an lo an nih lohna turin hma ka la dawn ni tih ka sawi duh bawk a ni. A tawp berah chuan politics ah hian kan sakhua hi mem, kan ram leh hnam hi hi mem tih hi pawimawh a. Vawinia hian thlirtu puipui zawng zawng te pawh ka chah duh chu kan sakhua hi vawinia in a him em, kan ram leh hnam hi him em tih hi chhut ila. Kan sakhua ber hi vawinia hian luh chilh mekin kan awm a ni. Materialism, sum leh pai umna, Sum leh pai intlan siakna in vawiin kan tlan em tih hi ngaihtuah a ngai a, party party mal sakhua party te bjp te vawiin an rawn an rawn lian em em a ni tih kan hria a, sum leh pai in an in lei thin a ni tih kan hria, Meghalaya ah te kan hria, Nagaland ah te kan hria, kan thenawm state ah an in lei tling thin a ni, mla te pawh an lei tih thawm kan hre vek. Heng te hi vawinia kan hnam lungphum hi a chhiang tih hlauhawm a, chumi dona atan chuan Congress party a tha ber a ni tih hi ka sawi duh a. Hemi tan hianin mi tam tak ka kawm ve a, pastor tam tak ka kawm ve a, chung ho pawh chuan Congress hi ka kawm te chuan tam zawk chuan Congress party hian kum nga hi khawngaih takin la chelh hram hram teh u, bjp rawn len hi a hlauhawm lutuk tiin min chah ve lawm lawm a. Chuvang chuan vawiin hian kan ram leh hnam kan sakhua hi him em tih chungin inngaihtuah ila, kei ni Congress party hi leh kei C Lalhimpuia hi Aizawl North One candidate hi khawngaih takin Aizawl North One bial a awm zawng zawng te khan min lo vote turin Ka rawn sawm cheu ni e, ka lawm e. Pu Mapuia, kan lawm e. Yamaha Election Special 2018 zanin atana inlan vawi hnihna hun kan hmang chho leh nghal mawlh mawlh mai ang a. Kan sawi tak ang khan panel atangin zawhna kan la ang a, anni hian an thusawi lai khan an lo thai malh malh a zawh tur an lo chhinchhiah hlawm a ni. A hmasa berin Pu Dika zawhna zawt turin kan koh leh ang a, ani hian zawhna han zawt sela. Pu Moderator ka lawm e. A indawtin zawt mai la Pu Si Lalhlimpuia min chhan atan chinah khan HIV AIDS lamah hmalak tul i tih thu a kha kan ngaithla a. Tin, State budget ah hial an tan a, anmahni chawmchhuah theih a, anmahni tan eng nge ni kawng hrang hranga hmalakna tur atan Budget te pawh dah hran hial tul i tih thu te kan ngaithla a. Khalaiah khan engtiang takin nge khang HIV AIDS kan tih ho khami khatiang ho te tan khan hma lak tha a i hriat tih laiah kha budget hial dah a nih dawn si kha chuan ti mai ang. A lo hlawhtling a nih phei kha chuan a tangkai dawn hle a. I tum dan tha i tih danah kha tlangpui a vai chuan sawi sen pawh a ni lo mai thei a, kan zawh duh a. A lawmawm e. Hei M-sex hnuai hianin a awm ber a, an enkawl a ni a M-sex ho hianin. Amaherawh chu khut atangin an rawn state ina a tum ve hi I chhang mawlh mawlh thei. A awm mang lo a ni. Chuan vawiin hian HIV AIDS tuar te tan hian an tan hian an chanvo a maw an hamthatna a maw kan siam that loh chuan an eizawn an eizawnna kawng te kan siam that chak loh chuan HIV tuar te hi prostitution an kal chuan chu chu thehdarhtu nasa ber an ni tlat a ni. Vawiin eh An han enkawl a, reilo te an han enkawl a, an dam a ti mai ang. Ih an an mentally in an han tha a mahse pawn an chhuak leh a, tah chuan eizawnna kawng nghet te an nei lo va, chuvang chuan prostitution ah te an lut leh a, chu chuan thingtlang leh kan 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 society hi enkawl ngai bik kan ni a, a chhan chu Chief Minister fapa leh heti laia berh deuh I a zu zuar ti mai ang, local zuar ber ber fanu khan in ngaizawng thei tlat a ni. Kan intlawh pawh lutuk a, close society tak tak kan nia. Chuvang chuan hetahin kan fimkhur leh zual a ngaih vang hian HIV kan deal danah pawh hianin kan state dangte aiin society dangte aiin kan fimkhur a ngai em em in ka hria. Chuvang chuan hospitals leh buildings chungchangah pawh duhthu sam lo em em a, ka in enkawlna te hi vawiin niah hian khang zawng zawngah te tin Khang lo enkawltu tur councillor kan tih te, a staff te hei ai tam zawk hi kan mamawh a ni. Hnam anga mualphona ka ngai vawiin nia hian number one kan ni HIV ah India ramah tih ulh ulh reng mai te hi a zahthlak a. Heti lai hi Isu a tlingin ka hria chuvang chuanin sum leh pai pawh tam zawk Mizoram sorkar hian heti lai hian a dah luh ve hi thain ka hria. Kan staff ah te, buildings chungchang ah te tin HIV aids tuartu te kan back up a, an eizawnna kawng kan kawh hmu a, chutiang kan tihsak theihna tura theihtawp a hma lak nak chuan budget a dah hial a ngaiin ka ring avangin chu chu ka rawn sawi ni e. A lawmawm lutuk e, kan lawm e. Pu Hma, ani hian zawhna han raise ve se lang a tlang e. Pu Moderator ka lawm e. Pu Mapuia kan zawt hmasa ber ang a, nichina ran sawi khan zirlai harsa talent nei tha ten zir zawm nan hma lak a tum thu kha ran sawi a, kha kha a lawmawm ka tia eng ang nge hma lak a tum tih kha tawi kim deuh hlek a min hrilh turin kan ngen duh a. Thil ka rilrua thil lo awm a ni a, hemi candidate an puan a min puan atangin mla fund atang te hian tih theih dan awmin ka ring a, Ka la zawh chhiat chhuat chuang lo a, chu pawh lo theih lo nih pawn theih dan kawng kan zawng ang a, ka mla ina kan hlawh kan neih chhun pawh chute tan chuan hman ka huam a ni. A theih hram chuan mla fund atanga tih theih dan kawng ka zawng ang a, mi tam tak an ni dawn lo a, talented leh lehkhathiam thei han tih hian a tlem a, Mi aia chung chuang deuh an ni ngai vangin mi tam tak an ni dawn lo a, thil harsa tura ka ngai lo a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Pawh ni sela, tia a bik taka zawhna han raise tura koh hmasak berna a ni. Tichinah mi zawhna a rawn inrawlh zawk a, kan sawm e tia. Pu Moderator ka lawm e. Zawhna pakhat chiah kan zawt ang e. Pu Mapuia kha Zawt anga ne kan ram leh hnam leh sakhua hi mem tih kha sawi sawi uar khawp mai a, tin thusawi kan ngaihthlak ah pawh khan ih kan inthlan awm tawh ah chuan tun tum hi kan derthawn ber tum thlarau lam thil ah te niin kan hria a, kan ram leh hnam leh sakhua kha a him lo viau niin kan hre bawk a, chumi atan chuan Congress sorkar leh kha tul tak zet tih kha rawn sawi a. Tuna sorkar mek hi Congress a ni a, kum sawm chhunga sorkarna a nia, chumi hun lai chuan kan ram leh sa hnam leh sakhua kha a him lo niin a hriat ta. Chuta sawr Congress sorkar leh a tulna a kha thil in hnial thei deuh niin ka hria thusawi leh tuna thil thleng thil awm dana kha khalaia kha an sawifiah theih chuanin a lawmawm viau ang. Le, an chhang nghal mai ta che, Pu Mapui. Moderator ka lawm e. Nia, Congress kan sawrkhar loh chuan vawiin hian bjp ina tum ber chu Hindutva, a hidden agenda chu Hindutva a ni. Chu chu Hindu rama min siam an tum a ni a. Engkim kan culture te tradition te kha awm tawh dawn lo society pakhatah min siam an tum a. Chumi tur chuan dalna pakhat a nei ni vawiin nih hian chu chu House of House of Commons emaw Lok Sabha Lok Sabha vawiin nih ah chuan lalna an chang chiang khawp mai. Amaherawh chu han pass dawn thin se Rajya Sabha in min la hneh tlat lo a. Rajya Sabha chu kan hria mla te siam a ni. Mla in MP an thlang a, chumi MP chu Rajya Sabha an awm thin ni. Vawiin hian heti lai hian Mizoram state ah hian mla tam zawk hi bjp lam support NDA lam NEDA lam amaw NDA lam support in siam ta seng chuan Rajya Sabha ah khuan a support tur chu NDA ni vangin Rajya Sabha min ngam hun hi awm dawn ni. Chuta tan MP pakhat pawh chu an ui em em dawn a. Chutih hunah chuan kan Preamble of the Constitution kan en a, Sovereign, Socialist, Secular, Democratic Republic a nia, secular hi an paih hun hi awm dawn ni. Chu chu mi hei kan hlauhthawn vek a ni. Chutih hunah chuan secular an paih theihna tur chuan he tilai hian mla kan kan sawrkhar lo a, kan mla ten NDA party zuk support thei Rajya Sabha thu kan neih kha. Chu chu an duh ber a ni a. Keinin kan hlauh ber a ni a, chumi tur chuan Congress kan sawrkhar hi a pawimawh khawp mai, kan hnam himna turin, kan sakhaw himna turin. A chhan chu chutah chuan khuti laiah Rajya Sabha ah MP tam zawk an nei a, secular tih hian paih veih chuan Kristian nihna hi outlaw nihna, dan pawn mi Kristian kha dan kalh kan ni tawh dawn ni. Chuvang chuan Congress an sawrkhar hi Mizoramah a pawimawh a ni ka lawm e. Thlirtu zawng zawng te in zavaiin mang tha vek u le.